Awle chibai ule vawiin ni 25 March sang hnih 22 a ni a ahh umm te lengah leh mawi mawi a inneih dawn a khala south bik inah khitah khian a nia khi tah khian a inneih dawn a video vel a theih ang a rem chuan ka zah loh chuan ka rawn cover dawn a nia ah eng nge documents ah tiang a la pawimawh dawn em in ka hria a. Chuan aw ni phawt rawh se aw. In Korean hle mai a. Hei molawmna tel lovin chaw ka ei dawn a nih hi. A lawmawm a lawmawm hle mai a rawn eipui thei a hei ziak mi ah chuan ka ngaihsan ber pawl ber kha chu ti dawn ila pu van ei tluang a ni bawk si a an ni thian ho the friends ho ah hianin ngaihsan tak tak ka nei a an ni pu pial te ang hi awm lo se vanglai ni kawlam te hi awm lo se. Kan thil hriat tur tam tak sorkar dik lohna tam tak hi kan hriat loh phah kan hriat phah dawn lo tihna ania dam reng se la ka ti ngawt mai ei teuh rawh aw um a le ti tawk mai ang. Lalhmingmawii hi Pathian hminga kan inneih a remlohna engmah ka hre lo. Hmeichhe inchei a, kei Lalhmingmawii leh Lalrinhlelh Sailo hi Pathian hminga kan inneih a remlohna engmah ka hre lo. Nang Lalrin ka sai lo, Pathian hmingin ka zo ta che. He mi Lalhmingmawii hi nupui tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw, a hrehawm emaw, hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chauh a inawm thianghlimin in lam dun chhung i nei angin A lo awm mai chutiang bawkin nang Lalhmingmawii Pathian hmingin ka zawh thei che. He mi Lalrin ka sai lo hi pasal ka ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a niin a nuam emaw a hreawm emaw hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chauh a inawm thianghlimin in lam hun chhung i nei angin a lo awm e. In kut ding lam ve ve in chet kul a, mipain ka sawi zawh ah sawi dawn nia. Kei Lalrin hi ka sai lo hian nang Lalhmingmawii hi ka nupui tak ni turin a nuam emaw, a hrehawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin keina in min then hma loh chuan hmangaih a, enkawl a, rawngbâwl sak tur chein vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriattir e tih che in sawi leh ang a. Kei Lalhmingmawii hian nang Lalrin hi ka sai lo hi ka pasal tak ni turin a nuam emaw, a hrehawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw, Hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin theihna in min hmuh hma loh chuan hmangaih a, enkawl a, rawngbâwl sak tur chein Vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriattir e. Thilding lam min thlah ula vei lam i min che langa zawlbuan i min pe dawn nia. Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che a ni tih entir tur leh hriat reng nan he zawng hun hi ka pe a che. Khawngaih kan zai tih ang u. Tunah hian Lalrinhlel Sailo leh Lalhmingmawi te hian Pathian Dan Thianghlim ang zela nupa ni turin Pathian leh a Kohhran ho hmaah thlungin an lo innei ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan thianghlim ang zela nupa tak a ni ta tih ka puang e. Pathian in zam tur chu Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Aw khawngaihtu, kan Lalpa leh kan Pathian, lei leh vana chhungkaw tinreng te hming chawi chhan, kan unau nupa tuak thar te chungah hian i khawngaihna rawn lantir la. An thuthlum anga nupa inawm, tisa pum khat, inhmangaih tawn leh ram inbawl sak tawn an awm dun zel theih nan i tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chung chu kan dil e. Amen. Tunah malsawmna kan pe ang a. I tawngtai ang u. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan vengin hualhimin malsawm che u sela. Lalpa chuan duhsakin lainat che u sela. Chatuan nunna neih nawm dun zel theih nan Thlarau lam thatna leh malsawmna in vur zel che u rawh se. Amen. Kohhran ho aiin tlawmpuina kut lam pein che rawh ka ni. Lalpan malsawm che rawh se. Lalpan malsawm che rawh se. Anni pali an ding zel anga mipui hruai u. Ding zel turin lo kal ula. Inei certificate hi kan pek hmain kan chhiar ang a, Mizo tawng leh Sap tawnga ngaia dah kha a ni. ni a, Mizo tawng lam hi kan chhiar ang e. Mizoram Presbyterian Kohhran, Presbyterian Church of India inneihna certificate, Mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawi lam rawh se. Mizo inneih inthen leh rorel dan 2014 angin hei hian Lalrinhlelh Sailo, Son of Vanlalzela Sailo leh H Lalrinpuii Khala South leh Lalhmingmawii Daughter of David Lalrochana leh Zorammawii Chhinga vengte hi Mizo Kristian danin Pathian ruat anga dam chhung awm dun turin inkhawngaih a, inthlamuan leh inchawimawiin, hrisel leh bawrhsawm pawh inchawmin thianghlim leh rinawm taka invawngain enkawl turin an intiam a. Ni 25 March, 2022 hian Khatla South Kohhran an inneih thu hriattir. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se. Dinglam side hnuai lamah hian inneihtirtu hmingpum leh nihna te, veilam side hnuai lamah hian registration number 185 na leh pek chhuah ni pawhin hi ziak a ni a, kan tuak thar te kan pe nge. Tawngtai sakna hun hmang turin upa sawi laia rawn sawm u. Pathian hnenah tawngtai ang u. Kan zai mal min sawm bawk ang che. Tichuan kan inkhawm bal lamah telawmna hun te pawh kan la nei zel dawn. Lalpa, i lalna zia rawn lang sela, i mite ni hmel hmuh nan he inneihna ropui tak hi malsawm ang che. Lal Isua Krista hming kan rawn dil a che. Amen. Nei inkhawm a kan tih leh tlangpui kan zo tawh a, nizan lamah i nu leh pa te ka ko tel thin a, amaherawh chu kan hun tawn in a zir loh avangin an thian te nen rei lo te kan tia maw ka tia sana kan en darkar khat zet chu kan lo inkawm a, mihring nunphung khawsak dan tlangpui leh Kristian nun tlangpui te inhrilhin hun kan lo hmang tawh a, kan la sawi tel lova pakhat chiah sawi tel ka duh chu kan zavai atana tul leh pawimawh nu leh pa hringtu nu leh pa eng ang mi pawh ni rawh se rilruna ngawih ngawiha siam thin hi mi ham tha, mi van nei sawi tur an vang khawp. Chuvangin kan hmuh theih kan lei Pathian min enkawltu, tuisik kan nih lai atanga tun min thlentu kan nu leh pa te vawiinah hian tumah an thintina lo va, kan tuak that tan mai bakah kan zah atan thil tu leh thil pawimawh niin ka hria a. A ni chinah khan i ka lehkhabu ah hian zungbun pahnih an rawn dah a, zanga dawn kan inneih tir tawh a, ka vawi khat tawn na nia, pakhat kha la rawh ka tia, nakinah pakhat hi chuan rawn rawn thung a, hei he bial pakhata ka awm lai khan biakin a inneih te, Inneih Mawlawmna inkhawmah khan zungbun inpek hun te an tia an lo dah a. Hei hi in ti dawn a nih chuan zungbun hi ka pek tir dawn lo che u nia. Inbawl rawng ti tia zungbun in lo ti ve thin hian kan inkhawmpui thuna a ti lap a, chuvangin ka rem ti hauh lo a ni ka tia. Awmhmun atangin a hruaitu ho kha kan ti lo ange an tia, a nih chuan zungbun ka inpek tir ang che u. Synod Executive Committee mipaina pek hi tawk a, hmeichhia chuan pek ve kher a ngai lo tih hi hreawm lo ti lo sela kan tuak thar ten engmah kan inhrilh loh vang a nia. Chuvang chuan hmeichhia in zungbun nakinah. In lamah duh reng lo inti ve mai ang a, hei hi Senate Executive thu he kan rinpui nan kan hriat a tha a. Tin, kan hun chuan in a zir lo va, hriat eng a. Chuvang chuan Kohhran ho aiawha an lawmpuina kut ding lam hmel chibai ka buk kha i duh tawk ang u. Khawnge kan van ve reng reng te tia eng emaw huangtau bik kha awm lo turin kan inhriattir kan inne a ni. Tichuan, hei hlim takin hun kan hmang ang a, keiin ka dil bawk a, tawngtai saktuin a dil bawk a, hripui lakah kan him kan duh a, he hlimni, he malsawmna ni ah hian kan tuar thar te pawh lawmpuitu lamka leh hnaia mi zawng zawng te pawh rilru hahdam takin i awm ang u. Tawngtaina an ngaihthlak ang khan he inneih min hriatpui a, mal min sawm turin lei leh van lal kan aia nun pe Lal Isua Krista kan sawm a, Lal Isua Kristan malsawm ang che. Tichuan kan tuak thar te hi ka zawt a, tunge in tir dawn che u ka ti a, nangmah dawt dawt ka inentir dawn lo reng reng che u ka ti a. An hrilh hi hai khawp mai a, an hawi an hawi mai a, Uaru i thil ril zawk ka hrilh duh vang che u nia, Pathian in eitir niang che u, a hmanrua chuan pastor chu lo tan ngei tum ang, pastor in eitir mai mai ai chuan Lalpa in eitir lo inhlan dawn a ni, chuvangin hlim leh thlamuang taka chhungkaw tawn te leh lawmpui tur te Kan awm theihna turin he inneihna hi Lalpa min hriatpui ngei a ni kan duh a. Presbyterian Kohhran hian dan te kan nei lo va, dan hnihna kan nei bawk lo va. Inneihtirtutena kan inneihtir theih zawng zawng hi chu dan thianghlim vek a ni. Amaherawhchu biakin leh hmun dang kan nei a, a mawhphurhna erawh chu inang vek a, chu chu kan hriat dan a tha a. Vawiinah hian Ringheta leh Ringmawii te inneihna hi Pathian dan thianghlim, Kohhran dan thianghlim a ni. Biakin a ni loh pawhin a thianghlim lohna a awm lo a ni. Chuvangin Pathian khawngaih kawng zel turin duhsakna kan hlan bawk a ni. Tichuan, kan zaiin kan ding ang a, malsawmna suiin helai kan inneih inkhawm chu kan ti tawp ang a. Tichuan, kan tuak thar te hi an ding zel ang a, mipui kan thu liam a, helai atang hian kan chhuah hmasak tir ang a, hmanhmawh lutuk lovin kan inzui chhuak ang a, hmuhin kan zaiin. Lei leh vana chhungkaw tinreng a hming chawi chhan kan Pathian tak zet chu chatuanin chawi mawiin awm se la, a ropuina hnuaiah hlim leh thlamuanga kan awm theihna turin tunah hian kan Lalpa Isua Krista thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim tawmna, chenpuina leh kaihhruaina duhawm tak chu vawiina kan unau nupa tuak thar te leh In zan hnenah chatuan in awm reng rawh se. Amen. Kha vawiinah bo lawm nan hall khatah khan khimi mopa in lama kal thei lo te tan pawh tih thingpui kan buat se a, a chang tlang vek ila tha awm e awm ang ang kha kan lawm hle a, bo lawm nan thingpui kan buat se ni tih te chu min insak dawn nia. Kal daih suh kha an chhe lo dun e. Ti mawi mawi inneih chu enge an inneih chu nuam em ti mawi mawi u ṭe leh nge nang a nuam i ti em? Ei ka kal tlai deuh hlek a ka awmna lai hi Phalla South West Building a ni a Mama Zorama Mopa thianpa hi hei hi tlangval kan veng tlangval chhuan vawr mi fel a ni hi. Hei pawh a ni tho. Ringai an tam phian a tuna mi hi ka u ka min chhang tu chiah a nia hei hei hi min chhang tu chiah a nia hei hi doctor Mawite kan hriat kha doctor Mawitea u fapa a nia hmeichhia kha hei tlai rawn kal ka u hemi fanu kha a ni ve leh thung ta a ni tih vel chu a nia kan awmna lai khalh la south kohhran hall ah press hall a ni ta hetah hian ka pa a awm a ka nu hi ka hmu lo va. Sang sang khawi a ni lo chhan chhan lo hma lawk ila tawh. Hnehsang hi. Kan la inpe dawn. Hnehsang a. In la in la ve nghal ula. Aw sawta sawta tang sawn in la in ve. Mopa u. Aw hei ka thian te mi rawn tawi awm ve a peka te inneihna lampang atangin kan hawng kha kan han tlan chho tak tak mai chu Ste Stephen lo bye bye hneh lian ah sorry hneh sang Puia Lafa Nutei ehe hei tlai hi Khala South ah kohhran bik in ania ah P_C_I a chung lampang nakinah kan fang ang aw thlalak dawnah. Sawm sawm eh. Pawimawh ve alawm. Vasa hei hei mo nei tupa u an upa ber ania hei op hi chu kan hria ang mi lar a ni ih Manchester ah te pawh khan a khelh tawh kha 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 a nih kha ah tunah chuanin basketball ah ih referee te pawh a ni ah Mizoram basketball tan hian a thawh hlawk hle a chuan u Chhapuia hi ih traffic police a ni a ani pawh mi tangkai a nia Vasa pawh M_A val a ni a mi taima tum rum hrut a ni ah ti tak ang ka lawm bye bye u. Aw pawi lo hei mo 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 nu leh mo nu thian nu ania zo kimi te pute a nupui chuan hei mo a rawn hruai dawn kan. Hei ka u te thi ten an lo welcome a hei mau rang ka chak nui eng eng tia bawihte te hi game in khian mi thei a tablet in vat nei lian em em bawihte pawh a ni tho saw sap tawng hian mi hi be zet zet a tiang Tah hianin tianin englo teng leh cake vel kha kan dah ve a hmingin ah tiang lamah chuan ka naute ho an awm a ni ah a piah berah sawn tah zawk ah sawn ka nau a awm a tiang hi dah that ah documents ah ka duh ve sia zei leh zei loh pawh sawi loin ka pa te unau zingah mi ka pa vung a mahnia ahh inneih hit deuh khatah a pa ka pa vung a nia pension tawh a mahila pa smart tak a ni kohhran khawtlang ah te pawn chuan hetlama te pawh hian motor hi awm nual a hei hi chu keimahni lampang vek a ni. Hman tawh em? Aw kan zawt thin ang aw. Ah hei mo te an an ril tram a thil an ei lawk a chuan mo an dawk chhuak dawn nia. Vlog ve deuh reuh hi ngai thin sia maw tiang documents atana han tih te pawh hi zahthlak thiam leh thiam loin. Hei a rawn thleng rawk mai Dorami te pawh an awm a u Pinky te pawh an nia chuan sawtah u Bua nu te a hming ka sawi mai dawn a ka han theihnghilh a an lo hrethiam sel a chuan hei Amos a mopa thianpa kha a nia ka u te hei ka nin a nia thlang lamah khuanin tlem awm an awm ve in ka hria kan bih ve zuai zuai ang aw. Chuti maw hei pute a nupui kha tawh aw Richard a nupui na chin a kan sawi photographer society ah pawh hruaitu hei hi Paramawia a nia lawi chal tur a ni a amah hi kan vengah chuanin uaime patlawm ngai ber a ni ang tih la kan sawi sual lo ang hei ka pa thiante te te atanga thiante pathana leh. Ah ka pa eng a ni a ah an ni ho nen hian lungpho ah te chhawr tui ah te kan zin zak zak tawh a ni aia an mahni car te kan car hmang ten thin in a tiraw lung leh thlak chuan hei te hi nakinah kan la en leh duh takin ka tia thiam leh thiam lovin kha sai chhingpui te hi nula thil la in en se tha ang hei mual cheng nula nawt mual cheng nula a ni a ka naute a nia. Vawiite lo hi rul e hei te hi hmeltha dun nia ai pangai deuh awm tur hei velak aw hmeltha dun nia hei ka pa kha ania chuan ka pa ni mai ka ni lawk aw tuman awm lo cut cut leh tan chuan a va ho dawn ve tawk ang. A rawn hruai dawn ta pawimawh hi pasal a nei ve dawn ta reng chu a ni a a pasal a chhungte pawh an lo hre tawh u kan nau hi a tlaw teh mai a nia aw in lo hriatthiam fanu dawm tak in lo dawm. Kan duh dawn a, hau a tul chuan in lo hau ang a, engmah kha kha inthlahrunna tur a awm lo, anmahni puitlina tur a nih chuan ah public a sawi ka ni a, ah midang pawn lo hria se ka pawi ti lem lo ve, chuanin u Pinky a ni aw chuan eng nge ah a fel lohna ah te ah a hnung lam pang atanga thil sawi te hi a tha lo a ni tih ang mizo chu kan ching ih hmai chhanah hian tha deuh hian in hrilh ila in hmangaih ila ah chu chu a tha in ka hria a ni motor rawn thleng a hei tlai hi kan veng a ni a la south a ni a khi tlai biakin lo lang khi khat la biakin pui khat la biakin ka tihna biakin pui ka han tih hi chuan mission veng saw biakin pui tih tawp khan mission veng tih an hre thin ang deuh kha a ni e khi ah maruata te ah sorry a lang pha lo hruaitluanga te in a nih zawk hi tlai hi cheuva colony cheuva colony ah awle ah a rawn hruai a hawng a vlog ve hi ngai bawk sia mic ka hmang duh loh chhan chu midang ho. Tawng hi lang ve zawk se ka duh sia. Hei hi kan thianpa Misaka te in a ni a mah hi ka phone theihnghilh a mahse tah ni chinah ka phone a la thei lo mithiam lohna lohna ka nei lo ve a lo ngaithla teh se lo en teh se mah hian Nal duh awm a. Nal duh awm a. Khawi veng. Ah. Mipa lampang ami. Ama ama hi comedian search. Eh van tha ve. Ani chu fiam thu an thaw zuai la. Maw on the spot chawp chil deuhin chawp leh chil deuhin hian tih sak lawk la. Ka ring deuh a. Aw hei. Thla te i Didiki Uma Fangi Bawihtei leh Jenny nute engin tih a e tirin an en lo thu duh hei ka pa kha a nia Mapuia te ho te hi a rawn lang ve lem lo a in phei dawn mi aww i lo welcome zawk amaw ka lo tia welcome ta che Mamuan tawh Mamuan te chu a rawn hruai zawk se awm a ke thi te chu hmeichhe lampangah pawh ni tho a chhungte tawh chhung leh chhungte ka innei ni ber e vawiin chu a hla deuh hlek tawh a Mama te bye bye u. Khaw le Maruata kha le kha la Maruata Maruata misual pa inti ngat kha khawnge emaw ni a awm ni a hei hi a mau hruaina kha a nih hi a nalh reuh ve a nalh reuh ve a. Pangpar hi kei chu cactus tih vel eng nalh ka ti a hei dressing table vel hi an han zawn chhuak a chuanin aw kei chu ka pui hman lo thlalak hi pawimawh a tul ve tlat dressing table min tih sak rawh u ti a kan tih sak a tian chawhlui kan buatsaih bawk a mipa lampang pawn an buatsaih tho a duhna lam lam a ei theih kha chu. Pek te ITI pawn ei thei ang chu Sanga te ho min rawn hmanpui hram a Puia leh ah Stephen Lalmuankima te ho Saron te ka lawm hle a ni hei an haw dawn a then chu an phei tawh a ni chinah pawn tuna mi hi ke thi a nih hi nurse fel lutuk a nia khawngaih thaw kha Puite Trinity ah aw i thiannu kha eh. Sawtah sawn UM UM te a lo lang ve a ni saw UM te hi an ngaisang thei khawp a naupang lai basketball hi meizial hi cigarette an inchawi a aw thin a a man thei thin khawp a kan ngaisang a a fighting suit te kha nalh hi an ti thei thin khawp kha a nia e hei nursery lampang khawi kala a na malsawmi pasal kan thiannu pasal a nia sang pek a hei hian a rawn hruai dawn a ni maithei hetlangah mopa thianpa Amos-a a ni a pa te ho a feel viau lo aw a tha ve mahni thil tih hi hra hi ti zel thei ila a tha a ni mai tawh duh tawk ang aw. Aw an phei tan tawh a keimahni pawh kan phei dawn a mopa te in lampangah in hmuh kan tum dawn he lampangah hian aw an rawn phei dawn bawk a chuan keimahni hetah hian bike ka dah a ihh aw a chhuak ang in kal ve dawn em aw mo kan thlah dawn. An phei dawn mopa te in lampang panin chuan e e pawh chauh in la phei mai mai rawh kan zai kawng phei vel hi te lo kal ve lo nudin pawh lo kal lo van buai ve. Uiengte! Ni lo ni zo lu ri. Ku de lu zawk. A in ang lutuk a. I dat chet nasa awm e. Ang hi ka tawng te kha paih leh kha buh thlak hi nia. Tuna mipa khan a lo be ve thei che. E bia maw. hi la la. A chuti maw? Kan thiam lo ni min ngaidam dawn nia aw. Kan ti kan ti tawh lo ang. A lo thleng chiah a intan chhungin kan lo pel hman a keini ai khan an chhuak hmasa a umm hei hi a ni a te leng te in. Aw Maruata misual pa hi a khalh tu pa hi Maruata a ni hi inhriat dan tur chuan BD kan star rawn thin em em host MGT host kha kha a u a unau nu khami unau pa ka tihna a ni. Engti kum nge MVP kha hei tlangval lang a nih hi puia ah hei pawh Thomas a Thomas a kan inleng kan inhrik Hei Hlimpuii te in a ni a tlang hup a Thangpuii te Hlimpuii chu an ben hming a ka theihnghilh ta mai keyboardist a ni a Mimi thianpa duh lo ang Mimi chu Hanai naupang zai thiam khami nu kha a ni a nula fel deuh mai. Nuam an ti sin a nalh reuh ve car chu a rawng chu. Chhuanga chhuanga water supply kan ti thin a naupang lai chuan tunah tunah chuan lo tlangval lian tawh lutuk awm a en a awm lo lo hei hruaia a lehkha thiam tlangval fel tho a ni pawh phaiah a awm thin eh aw mark mark pa fel chi buak pawh a rawn thleng chiah mai bus a nen bawk aw ah. Ṭan ve ngai lawm eng nge taima ngai deuh hahthlak ve reuh zek leh nghal ti tawh lak lawh sia maw nia a hrim hrim a a youtube aw englo pawh hei Joseph a maw ka ti dawn a engte hei nang ve deuh ni tawh a Joseph Enterprise kim kim e u kha ah ar sual huai deuh deuh nei thin aw khu ruam te te ka tih kha deuh te i ni a first cousin vek kan ni. Tir nen te ho nen first cousin an nia u keuh te te kha keimahni nen kan ni ve leh thung a u keuh te ka tih ang vel kha a ni ka pa te mo nu chu Telenga nu hi a ni chuan Telenga nu te makpa chu ka pa u kan lut dawn an inchhungah. Aw hetlama te te pawh hian lo la awm zel ni hi kan tam phian mai in ril tram tawh em a chaitui lo thu thap tawh hlawm a. Paro dingah khalh a South Kohhran Press a kohhran upa a ni e a ziak tun hlum chairman te pawh an inti chawl tawh tunah. Chuvangin hemi inneihna puala cake a sial a siam hi cake zaina hun kan hmang phawt anga chumi na mualpui tur chuan nula zo muanpui nia chumi zawhah hei mopa pa in engemaw chhungkhua erawh chu sawi tur a nei a, a ka sawi anga ani pawh sawi rei miah suh tiang hun kan hmang liam a lawm an khawngaih tih lan Mawi leh Zomuani nih saw kan thian te min thian duh tawh lo maithei. Synod khawi ram hi a nia Zomuanpui zaithiam kawr sen ha zawk hi kawr eng hi chu mawi mawi deuh ve tawp a ni. Kha hun hman kan tum loh dawn nia. Le, inneihna pual ke khi a buatsaihtu tur a hawtu nula a rawnpui sawmila a ti dan danin an ti sela. Tih chiang em em duh awm lo a, kei kan zei hmain hmeichhia in naupa no neih turin zungvun an hun tir ve lawk ang hei pahnih lo deuh nia. Chuanin kan sawi duah lo ang hun a tlai tawh deuh hlek a, hei hi monu in tel a vuan anga mipa in mo mo mopa in a kiu ah a vuan anga an nupa an din hnuah an thil tih hun hmasa ber a nih avangin ngaih pawimawh tur a ni. Zei reuh zek mai Synod choir Synod zaipawl maw tel kha chin ha ni e. Two, three. Ki ki fa fapa nih kha mission veng thlang ki ki mawi u lal nunpui chanmari nau fapa. Amos-a te Amos-a Amos-a hi tlangval fel a nia. Tiang te aia a ni ang fit lo lutuk Mizoram police ah sorkar in an la tlat zel te hi buaithlak a nih hi an ni te an tling lo a a ni aia fit lo tawi pathau deuh zun thlum nei te pawh an tling an ti a vei awm hle sorkar zpm an han sorkar a dik thlap mai. Telanga te unau hi an nickname hi mak khawp a an upa ber Chhapui a dawt teuh a a dawt hi chu lawm i nia chu hming hi Telenga Telenga an tih ang vai ho chuan maw Telenga pa pa zel a. Hei mawi nih hi hei Zomawli nula nula ve ve mami var teh ang ania mawi hi. A dik khawp i hria maw maw maw. Tawimak kha pawimawh ber dawn. A dik chiah a dik sei dik. Telenga nu nu rinpui. Cake kha rawn sem dawn ania tih kha lawkin lo nghak ve lawk ula ni lo. Cake an sem a chuan kan hawng ang chaw ei te pawh hun dawn an ril tlang ang keini pawh kan in lamah kan ei ang keini chu inchung lampang hi rawng ah inchung lampang hi ka chhoh tak leh rawngbawlna hmun a ni a ka chho zuai ang. Ka thi kha maw ka lo ei leh lawk ti reuh tlat ril tan tawh a an in hi en pah lawk puia bawk. Nu Dinpui Aizawl Hospital nei tu nu Doctor Mawite nupui a nih hi hei nu chhungi a ni a hei ka sawi mai dawn a ka theihnghilh a e nu tlangi te pawh an lo kal kan veng nu fel ho nu Dinpui chu nu tangkai doctor thiam hei hei te leng a nu kha a nia. Kan chhuk dawn aw. Ah khutah kan ei ang. Khutah kan ei zawk ang keini chu. Engah in siam ve ni? Siam ve tho e, kan siam teuh lo ang pate te ho. Ka pa thian te ho an ei ve na chu khutah maw. A nei awm. Haw dawn. Haw dawn tak tak tawh e. Awm te ei teuh rawh aw. In ei dawn lo mi ri hluang. Ei teuh ru aw. Tram tawh em? E e bi a nih hi. A bi hi lian tawh lutuk a rapthlak. Aw. A sem tunu hi Mamua ni. Aka ve tawp. Aw kan haw dawn tak tak tawh. Dawt hi ka sawi ka sawi mai tha lo.